Aw ka pu sat chibai. E chibai chibai. Umm hei vawiin nia ruaten sura pawn chhuah thei lo ta na na chu hei inkawmna hun tha deuh mai min lo siam sak leh a a lawmawm ka ti hle mai ang pawh ni sela vawiin ni lampang pawh a hlimawm lampang zawngin kan han inkawm leh tura ngai ila kan thupui tur vela pawh hi a ngaihnawm leh viau dawn a eng pawh ni sela viewer te tan han thuhma duh te i nei em? A hei e tun hi e a vawi 21 na ni tawh em? Vawi 21 lai mai inkawmna hun te kan han nei thei a, e a viewer te pawh kan en a comment lam te. A ha tha viau zelin ka hria a. E, chutih rual chuan heng kan thil sawi te hi a mi awih tur leh tur loh lam atan pawh kan sawi a ni lo va. E, kan tawn hriat thil dik dawt tel lo kan tawn hriat kha kan han sawi a ni mai a. Min han awih lo mahse kan tawng miau a. E, chu chu kan sawi chhuak a ni mai a, khatiang kha chu a awm turah ngai ila. Ni e, ka lai kha ni e, ka pu Sata thu rawn sawi tawh ang khanin hei ka pu Sata hi Pa rinawm, pa fel tak mai a ni a, amah hre chiang tutena an sawi dan pawh hianin dawt a sawi ngai loh zia te an sawi thin a. Chuvang chuanin a thil tawn, a hun tawn te hi thil tak tak a ni tih lai te kha kan sawi lang leh ni sela. Tin, mi vak zau, mi hawi zau, mi bright tak a ni tih lai kha viewer te tan kan sawi lang leh ni sela a tha ange. Engpawh ni sela Kan thupui pakhatna tur hi a ngaihnawm viau dawn a, nula ar kan pui tur buaina tiin thupuiah kan han siam a ni a, helaia hi viewer te tan insawi fiah leh dawn a mi? Nia, hei hi a a nuihzat thlak ang reng a, kan tlangval laiin ka thianpa nen hian Urlawk zanin ka thianpa te hi an khawsa thei a, kan khua khawsa thei pawl hi an nia. A ber chu an nih lo mai thei a, mahse kan khua khawsa thei thlang chhuak ila mi pathum thlang chhuak ila pathumna chu an nih ka ring lo a. Chuan a kan la sual lai a nia. Kan han sual dun khawp a, a pa hian pawisa thu ruk ngaihna hi a hre reng reng lo a. A thu rukna apiangah hian kan mit thu ruk kel ang mai hi a nia. Khum khum hnuaiah buara tel lian pui puiah a karah a dah leh kan hmu a, a enge ni thi tala number dah mila inhawng mai thei khatiang te kha lei a, mahse amah ai ai khan kan thiam hmasa leh sia. Umm tikhan mahse tampui hi kan la ngai lo khang lai kan tlangval lai te chuan chengza kha a la hlu khawp a. Tin, buh hi an la thei em em bawk a. Aw. A, phurza dawn dawn hi an thlo chhuak a, mipa rual an nia. E, hnah hian thawk suau suau mai a, a ni nen hian a u Tuna ka thianpa u nen pawh hian kan inkawp tho a, mahse ka thianpa zawk tak nen hian kan inkawp nasa zual a. A, tlangval ve ta fam chu urlawk zanah nula in ar kang ila an ti a, a, nia mawle kan ti a, ar kan tur kan ngaihtuah a, tichuan kan Pa pakhat hianin a ka arpa hi hralh ka duh sin mawle a ti a. Engzah nge i chhiar ang kan ti a. A, buh tin hnih ni mai a ti a. Buh tin hnih nih chuan kan tia a, inkhawm lepin buh tin hnih chu kan zem ami chu kan han ru chhuak ta. Tichuan ar chu kan thleng ta. Aw. Anmahni in bawk kha kan kanna tur a nia. A pa, a nu leh pa hian zaikhawm daih zel a maw? Umm. Kohhran mi an nia. Tichuan zan rei deuhah khan ka thianpa chuan va dah tha la kan sum hunah khan album ruak a awm a, khatah khanin i khung anga chhuak thei lo turin ar kawngkhar pawh awm kha a ti a. Arbawm chu kan hre theuhin ka ring a. Aw. Tikhan ar kawngkhar aw chu chu ka va dah tha dawn a zan dar 11 velah. A khami zan khan zaikhawm lovin a lo an lo mu chu niin. Chuan kei khan thimtham aw hmeh en ka keng a. Umm. Ar chu ka va dah tha dawn a. Ar bawm kan la a, a chhunga kan khung tur kha ar kha a ai ta tuar tuar mai a. Umm. Ani ka thianpa pa kha eha eha tih pahin a lo zuang tho a. Keimah ka nia ka tih khan a hre tawh lo aniang chu a e ha kha a thawm kha ring sia. Aw. A lo tlan chhuak a, a puan ven a rawn thlauh. Ka inthim tham a khatia lo tawrh kha ka ngam si lo hmenin a lo tlan chhuak khum atang a lo zuang thla a lo tlan chhuak kha ka lo en inchhung lam kha ka lo en a kawngka pui lam kha. A niin a puan chu hman tawh si lo, ka tawng hre tawh si lo kha, ka nuih hla tawh bawk si kha. An nupa khan eha eha an tia. Khatia lo tlan chhuak kawnga a puan ven rawn thlauh kha chu hman tawh lo, sanghar ngei a ngai niang chu. Kawng kawngka pui a rawn hawng a le. Keiin ka lo en si. Ah, a bawr hian a bawr tup. Ka pa tia ka koh ve tho hi nia. A hming pawh ka koh ngai lo hi nia. Ka pa keimah ka nia, ar ka dah tha ka tia. A va mat aw, sangharin ar a la a nih ngei hi ka tia. Chuan ven tla pawh kan chuh hman thei. A tia. Hmm. Kan ri teng tung mai a. Khoi mi nge a tia ka lei ania ka tia. Kha tia ka ti mai lo te chuan nula ar kan kan pui dawn a ka tia. A hma te pawn mi rawn koh tur che lawm a tia. A, hetiangin a cheng tih ka ring lo va, sum hmunah arbawm ruak hi ka hre reng a. A, zan dar 12 dar khat vel atanga kanah kan ti a, ka rawn dah tha tur ka nia ka ti a. Umm. A tia, a ni lah nui a za. Umm. Kei lah ka nui a za. A hawng phei lam chu a inhup ta chat chat a. Kawngka rawn hawng hmel sel hnih tui thar a ka lo tui thar eng tawk a ka lo en chu a, a bawr hian a rawn bawr thei tup mai. A nuihzat thlak te sin. A van pui rem rem em a. Hrehlana tai awt bawmah pawisa a dah leh kan hre bawk. Buhzema phum leh kan hre bawk. Purtai bilh kan zawm chhuak thul. A, zu te hi kan bilh reng mai a. A ni lah in kan dahna hi hre thei. He mite pahnih hi chu vuak hlum chi an ni hi hi a ti thin a. Mahse, mi hi chu ti vak tih vak ngaihna hre lem thei lo a. Ram lamah ni se, nangni pahnih ram riah chak hi chu eng dang a ni lo. In hnathawh tha hnem ngai ni lo hi a ti thin. Changel karah te kan chhuk ru thul a. Neih hi kan ti za sin. In zu chhuang chak vel tura khan a ring ngei awm se tiraw? Aw. Vawi khat pawh kan zu chhuang in thuhmun an thuhmun kan ti kang alawm. Eeh. A thin a va rim dawn e. A zu chhuang kan inti lo a maw? Khuai khuai la khuai khuai kan la kan ti daih a. Nei si kan ti mit asin mawle si lo mit lo awm aniang kan ti a. Ka zai dam hi nia mi chuti teh vak chuan mi a hau lem lo. Pa fel tak a nih dawn chu a tiraw? Pa fel tak ni e. Amah hi Kohhran upa a nia. Pasel. Amah palian reuh si a, a an nu la nui a za, an nu khan an hnung a rawn zui sia maw? A tia ar ai ta tuar tuar chu sanghar la ngei an ngai a, ar dang kha sum hmun an dah tho sia. A bawr hian a bawr tup mai ni. Chu chu eh nula ar kan pui tur eh dah tha buaina aw i zat thlak kan tia. Kha ti zawng kha ni e. A hlimawm hle mai a. Ni sela thupui dangah kan han pakai leh anga hei pawh hi a hlimawm leh viau tura ngai ila. Misual sawi laiin a farnu ke ah a man tiin kan han dah. Helai viewer te tan min han sawi fiah sak leh la. Nia, hei hi sawi leh nghal bawrh bawrh mai la. Ka tun hma khan Aizawl khawpuiah pawh zan vak an awm an tih sin kha. Khawpui pawh kha ral muang lo a chhung tin kha kan ral khel kha ni mai a. Zanah miin a luh ruk hrat an awm. Tia a tih lai khan a chhungtin khan kan fimkhur tlang vek kha nia. Aizawlah hian kan naute hian kan nu naute hianin sikul an kal a, ni in an luh a, in hnuai ber. Chuan a chung chiah hi a neitu a neitu pan a luh a, a neitu ten an luh a. Tichuan, umm, an unau thum hian sikul kalin an luh a, an u ber phei chu tunah hian ih officer te nau a ni nghe nghe a. Republic chami Lungli tuikhur bulah sawn a Lungli tuikhur ka tia hmar Republic hmar tuikhur bulah sawn Venghnuiin a inrin a, Pu Saikap Sianga in thangah sawn a nia kan an kan min luahna chu. Pi Romana Pi Romana College thang lawkah sawn maw? Aw. Chuan chumi zan pawh chuan ih nizanah Venghnuiah sawn Mi kawngkhar an kik a, zan dar khat velah tih kha kan sawi nak nak an sawi nak nak a. Chuan keini kha Aizawl kan kal a, naute inah chuan kan riak a. Ni, a kum hi ka hre chiah lo a, sawm riat leh pariat vel a ni maithei. Tichuan. Umm, tlangval an thiante chu kan nu naute mipa thiante an cousin pahnih lai kha an riak ve bawk a. Pindan ah khan ih an nau aw an u ber leh an farnu. Kha an mu a, i a midang pawh kha mun awmin ka hria, a awm zat a kha ka inhre ta chiah lo va. Sitting room ah khan pali lai kha kan kan riak a kan mu a chhuat a. Tichuan zan dar 11 vel a niang a, i electric kha an ti thim a. Muhil chuang mai electric kha ti thim rawn ti a. Mahse kan nu nau lal ngaia chuan lehkhabu ka la chhiar alawm mawle ti a. Lehkhabu kha chhiar a tichuan midang kha kan lo muhil a, ani pawh khan a lo muhil sek hman aniang a lehkhabu chhiar kha a lo muthilh san hret hret aniang. An farnu chu Thansangi nia kan nu nau tho ni ta chu. Tichuan a lo chhuak lai kha kan hre si lo a, a zun zung rawn chhuak lai kha pawna va zun kha a ngai a, pawnah khan zun in a awm a maw? Khata va zung kha a lo lut leh khan electric kha an hmet thim maw le? Khatia an hmet thim kha a ni a u lal ngai zuala khan a lo harh thut khan khatia electric an thim thut ah khan a rawn harh lo la muhil nghet si lo pindana ngawi renga a farnu lut tur chiah parda an keu chiah kha Misual tih leh a farnu ke ah khan a man ta. A farnu kha ṭet teng tung mai a keini lah kan ri teng tung. Ka man ka man a tia an i farnu kha tal chhuak mai thei hek lo. A ke rek ah khan a man a pindan a lut tur a nih chu. Ani kha a hlau kha a tlu lut thlawrh kha a ni mai a. Chutah A u, an u ber khum thlang lama mu kha mai e ha e ha tia a keini tlangval pali ka mu lah kha kan ri teng tung mai a, min man pui ru, min man pui ru tia ani Thansang hlau lutuk lah kha che nasa mai. A, an ri teng tung mai thenawm ten lo tlan khawm. Engti hian nge an tia kan thawmah khan thenawm te khan harh a? Aw. Ah. Ani a hmei an farnu a ke a man lah hlau, a mantu lah in hlau, a chhuah kha hlau tawh bawk si. A farnu ni tih hre lo hrim hrim a ni maw? Aw. Hre lo hrim hrim e, khatia electric an off a pindan a an lut nghal mai, pindan kawngka bulah khan electric kha a awm a. An off thim chiah khan a harh thut ni tur a ni. Inchung a mi, inchung nei tu pa, Pu Sap Kai Liana nia Putea kan ti mai a, ani hi officer a nia, social worker ah. A lo tlan thla, engtihian nge tia kan han sawi a, a midang thenawm te pawh kha an rawn tlan tho va, pali panga kha an rawn tlan lut a ni thenawm hnai ho kha. A, inchung pa pawh chuan e, tah hian keimahni ho zingah khan hmu ve mai ang, mahni mut pawh min ti tui nek tawh lo. Kan ral khel nasa alawm. A hnuan in hriat chhuah leh chuanin engtiangin nge an han inbiak dan vel, an han inchhawn chheih dan vel lai kha min han hrilh leh che. Misual ni ngei a khatia i electric an thim a pindan kawngkhar kha kan i parda kha kan hneng deuh tho bawk sia. Kan lu lam kha kan hawi a maw pindan kawngkhar kha. Kawngkapui lam hawiin lu an hawi ngai lo. An tih thin avang khan kan han pindan lam hawi khan kan mu a, tin an chhuat kha pindan lam hawi a mut kha a nuam zawk hrim hrim a. Pindan kawngkhar bulah khanin electric switch kha awm se kha kha a lut khan an parda kel pah khan an off kha a ni. An harh nghal zawk khan misual ngeiah ngaiin a va hui a va man kha nia. Umm. E, a tuk zingah pawh khan chu a farnu a man chu oi ngai ka la awh lo reng reng ka hlau lutuk hi ka khaw lo zo ning ka hriat. Kan chen nasa em alawm. Umm, e. Ani min ti lo ti teng tung mai kha. Aw, kha kha ani a nuta pa chuan a nau han che kha i misual in a khawih turah a ngai leh tawh bawk sia maw? Umm. Eh, hai kan Berek nasa mai mawle. E kai ral khelna tham chu tling hrim hrim bawk a ni. Hetia patling. Nia, ral khelna tham chu nge. Misual sawi lai kha ni bawk si a. Aw. A va hlimawm em aw. Engpawh ni sela, kan thupui pathumnaah hianin hei hi a pui leh viau dawnin ka hria. Cooker phit buaipui thu tih a ni a, helai hi viewer te tan min han sawi sak leh la. Nia, hei hi keimah chet chhiatna a nia. Mahse a hun laiah chuan mi pawn tawng ve se an ni tho ang. A kum hi sawmriat leh aw sawmsarih leh pariat Kum a nia. Aw. Ka ni pasal hi Assam Regiment ah tanga a pension lo chhuak khan Shillong atangin an lo chhuak a, chu chu lo Lo phei la an ti a. Ka rualpui hi fapa an nei a. A an pension lo chhuak kha ka va phei a. Tichuan Bethlehem i biakinn chhat ta zawk thlang lawkah khan Venghlui tepah khan tuikhur bul lawkah hian in an luh a. Tah chuan khatia ka va kal phei ta chu chhunah khan ka ni khan Hratte ka va inchhu anga hei i pa in a naute ho an lo kal khawm nek nek a, bawngsa lei a hei bawngsa ka chhuang a, lo vil rawh aw ti a, cooker liter sawm dawng hi nia maw? Ni e ka ti a, a si thei nge tih te kha engmah sawi hek lo. Ka ngai te kha chuanin a fit thei ti kha 78 te kha chuanin kan hmelhriat tan tirh bawr vel te kha ni anga tiraw? Aizawl ah pawh khan a la tam lo ngawt ang. Aw. I chhiar tham na ka la awm ka ring. A hmuh khan ka la hmu ngai lo hrim hrim a kei thingtlang pa phei kha chuan. Kan inti tlangval ve hle tawh kha a nia. Tichuan le nei kha ka tuah a, an in hnuai kha choka an hmang a, in chung leh in hnuai nei kha an nia. Choka ah khan i tikhan nei ka tuah a, a nakinah chuan a ri phet phet reng a, a si ta mawle. An phit ta kha le mhm a phui lo a nih ngei hi ka ti. Ka hlau bawk si a inchhin phun kha a puak thei ang tih ka hlau bawk sia. A puak dawn a nia nga tih rilru hlau chung khan tlaihtheh in ka va hawlh. Tlan chhiat in ring ran khan tlaihtheh in ka va hawlh a, a reh chuang si. Chutah choka pawn lamah khan ka va chhuak a, i thingfa kan tun kha ka va la, ka va hawlh bet. A phui. Aw, a chung atang khanin i a lu bawk a kha ka va hawlh bet a. Hawlh beh kha chuan a reh mai a. Kan thla leh kha ai nasa mah khan a rawn bei leh. Ka tuang ngam lo ka tlan Chuan inchungah khan naupang ka tute ho an nih chu. Hmeichhe naupang kum kua kum sarih tiang bawr vel kha pathum lai khan a pu eng nge ni i rik i rik i rik cheng chung khat tia lo chhuk teuh hei i nu thil min chhum hi chhum tir hi a phui lo tawp a nia ka ti hei an ni khan an lo hre than tawh sia min han hmu dawhkan rawn chhuk kha a thingfai nen ka lo in lek ka lo hawlh. A pu a hlauhawm lo a hlauhawm lo an tia hei a phui hlei nem ka tia an a he bawk sia mi hrilh chian na tang kha hrek lo tuikhurah ka va tlan phei a ani cooker kha a phui miah lo ania ka ti engtin nge a awm a tia A lu kha, a lu bawk kha a rawn eng nge ni a rawn nawr kang a, a phit vak vak mai a ka ti a. Hei a insu lai kha a nui tlawr tlawr. Ka te ka lo tit lo te ni tia ka buai dan zawng zawng kha ka sawi a. Hei hi nui hi va lutuk a. A bo hei an boral ve ve tawh ka ni leh a pasal hi. A fate ho nen pawh hian a fate ho pasal nei an lo hawn khawm eng emaw ni khaw an lo hawn khawm pawh hian kan sawi a kan la nui kan la nui lawm. A pui deuh a awm tho mai a la hriat lo mial te chuanin maw han puk mai tur hmel a khang lai khanin sia hmun dangah Aizawlah khan ka lenna te pawh khan cooker ka hmuh pawh ka hre ngai lo. Umm. A hawlh a hawlh phui chi kha lo ni reng reng lo mai lo nia. Umm. A hlimawm hle mai a. Engpawh ni sela kan thupui dangah kan han pakai leng hei pawh hi a ngaihnawm leh viau dawn a, thlen in fuh lo tiin thupuiah kan han dah. Hei viewer te tan min han sawi fiah sak leh la a. Nia, hei hi thlen in fuh lo hi Sangkhat pakua sawmriat sawmsarih leh sarih riat sarih riat kum bawk a nia. Umm. Kan kan kohhran hian Umm, khatih lai chuan kohhran hi kan la inthen lo va, buaina pawh kan la nei lo va. Kan bial hian District PYD khawmpui kan dawng dawn a. Tichuan, kan dawnna khua hi sawi lo mai la thleng tu khua hi. Chuti lo chuan mi huat thu te kan sawi palh ang tih hlauhawm a. Tin, Khaw lo mahse mi kan ti zak lutuk ang tih hlauhawm a. A khua sawi pawh hian kan khua min min ti mualpho lutuk te pawh an ti thei a. Khua hi ka sawi lo mai ang a. A bial neitu kan nia, a bial neitu chu i zirtawp mi dar 12 hma thlen vek tur tih kha bial board in a kan rel a nia. Kan 12 hmain kan thleng a keini pawh hi. Tichuan, mikhual lo kal te sem tur an nih avang khan bial chhung kha chu bial chhung khawtin kha chu neitu chan kha kan kan chang a, chuvanga kal hma tur tih kha kan nia. Tichuan, thlen in kan han min han sem a, hetah hian a khaw neitute khan hetah hian pahnih thleng ula biakin che hnai bawk a an ti a. Chuan ka thiante pahnih khan a tir atang reng reng khan eng hi chu thleng dun ang aw kha an ti a, mi khan ban deuh riau a. Umm. Tah hian pahnih thleng ula an ti, an in kha a chhe ang reng sia. Tin, khatih lai khan khami kan khawmpuina khua pawh khan rangva in hial a tam lo hrim hrim a. Aw. Thingtlangah te chuan sarih riat te kha chuan vi in kha la ni deuh vek a, an in kha a lian bawk si lo a. Sumhmun hi an nei a, sumhmun pawh an nei lian vak lo a, nia len loh ang ang khan an sumhmun a kan han lut chiah khatah hian pahnih thleng ula an ti a, min semtute khan ka thiante pahnih khan he sa ka thleng rawh se a ti a, pakhat khan an thianpa pakhat zawk khan an in a che em mai a ti zauh a. Mahse an pa kha kawngkapui bul thlang lamah hian tukverh kha an hawng a, kha tuk kawngkapui khar si khan tukverh pengah khan em a lo tah kha a lo nia Paikawng. Ka thianpa tawng leh midang tawng hetah hian pahnih thleng ula an tih pawh kha hre vek ang, hriat lohna chi ni lova. Pakhat ka thianpa khan em in a chhe em mai kha ti zauh kher bawk sia. Tichuan kan lut a, tah hian pahnih chu thleng ula an ti a. A, sa ka thleng rawh se kha an ti a. A, kei chu khawiah pawh ka hreh lo ania ka ti a. Tin, kan thlenna pa kha pa khan min lo hre khawp mai lo nia. Kei chuan ka hre vak lo a. Ka pa te pawh a lo hre viau kha lo nia. Chuan ani kha chuan ka hming khan a kan in te chu ka pe thleng rawh se. Khatia hetah hian thleng ula an tih khan ka thian ten a sa pe thleng rawh se an tih khan aw sa pe chu kan mikhual ang a ti a. Tichuan ka thawmhnaw kan dah a, thingpui te khan min rawn thlit a. Thanmin pa bulah chuan hei thiante hi an than in ka va hria nge ka va zui nge enge tih tur awm ka tia engmah tih tur awm lo. A mikhual khawmpuiin lo kal a, thil ti turin in lo kal hleinem. Va kal rawh. Biakin lamah te pawh thawh tur a la awm ang. Bial neitu kan nia, in nia, i mikhual lo chiau au ngai dawn alawm a ti a. Tichuan, kan kal phei ta nal nal a, kawngpui, kawngpui atang khan Puta mi khu In thlen in tur chu nia an ti, an ni kha rang va in a nia, sak thar te ni leh nghal a. An en khan i thlen kha chak awmin a sum te pawh kha nei deuh tura rilru khan a dah a ni. An an bang erawh kha chu skirting chin hnuai lam kha rang va nia, chung rang va nia sak thar. An luahna la rei lovang. Umm, an thianpa pakhat khan e an in pawh khu tha e, chawhmeh pawn nei tha ang a ti a. Chuan kan zut kan zut pan thla ta, an an ni pawh chu an khua kha len hnih a khatia kawng kal kha ni hrim hrim a. Kan zu thleng a, thingpui te kan in a. Chuan biakin lamah kan kal khawm ta. A rei loh nan kan sawi kan deuh mai ange. Tip chiar deuh lovin. Tichuan mikhuan an lo thleng a, inrinni zan chuan aw zirtawp zan chuan tlai inkhawm tur khan min rawn sawm thei a. Engeng hme a lo che kan thlenin pa khan a kan hmeh theuh mai an ti a. Tichuan dar a ri a, kan in biakin kan pan a, kan chhuak fel chiah chu engmawi hmeh ka ti a, a bekang tui lum an ti a. Nang engei hmeh an ti a. I zawngsa kan chhum a, zawngsa rep an tam te, behlawi rep bai te, phuizik te ka ti a. Keini chu bekang tui lum chiah kan hneh an ti a. In duhna takah thlanin in thleng duh lova ka ti a. Chuan kan let leh lawk ang a. Chumi biakin kan pan leh tur chu zirtawmni tlai chuan kan thlen in pa khan ka thiante tawng kha a hria ni tih a chianna em em chu a tawngkam leh a chet zia velah khan a chiang em em a ni. Chakah inchhuah hmain hei eirawngbawl a hun mai dawn a, chawhmeh siam a hun mai dawn a, Tehlan lamah chawhmeh zawng teh ang, khawi kha i stool kha rawn la la. Umm chawhmeh kan dap ange kan nu lah hi a ram kal ah lo la hawng si lova a ti a. Behlawi rep vel an tam rep vel a rawn chawi thla turah ka ngai a. Bisikut tin hi a hung dul mai a Tehlan ah khan. Tichuan stool ah chuan a chuang a, kan la a rawn la tha a, kha kha han hawng te a tia kan hawng a, e sarep kha a lo nia. Enge inziak a tia, a hei ka tia lehkha kha kan la a, sazarep tih kha e lehkha khan a lo dah thlap a ni. Chuan pakhat kha rawn hung thla leh a, a han hawng leh te a tia. Kan hawng a, Sakhi rep tih kha a inziak leh a. Chuan a rawn la thla leh a, pakhat a pathumna a nih chu. Sazuk sarep tih kha a nia. A palina a rawn la thla leh a, Saza sarep tih kha a lo ni leh a. A eng ber nge kan siam ang, eng ei duh, eng ei ei chak a ti e. Kei te chu mikhual ka nia, in siam a piang ka ei mai dawn lawm ka ti a. Chuti nih chuan a in lo kal hah bawk a, zawng sa hi tak alawm, zawng sa chhum ang aw a ti a. Ka thiante khan kan ti der turah an ngai a ni. An rawn en ve kher si lo va. An ṭam rep leh behlawi rep vel turah khan an ngai a. Tichuan, Sanghal sarep pawh kha kan nei sin mawle, a ti a. Sanghal sarep chu bisikut ṭin te i litre nga dawng, a litre sawm vel a ni ngah kha tih laia bisikut i ṭin te kha Liter sawm dawng vel a niang, chutah chuan a lo dah kha a lo nia. Chuan inrin ni tuk a lo nia, min rawn sawm phei ve a, enge kan thenin pa khan a hnehpui, in thenin ten an hnehpui che u an ti, kan hneh teuh mai khan chen nui tlat tak a. Pawn kan han chhuak chu Keini chu sawhthing tuidum kan hmeh an tia. A tak maw ka tia, aw an tia. Hmeh dangin hmeh mi lo maw ka tia, hmeh lo an tia. Chuan sawlah sawn vawk an cheng a, an lei veng chu maw an tia. An lo lei lo va nge te kha ka ti, ka nuih ka nuih tawh a. Chuan kei kha enge nin hmeh a an ti a, ah saza sarep kan chhum a, tui hip te kan hmeh bawk a, behlawi rep te ka ti a. Nimin aṭin a hawn kha tak takin ni an ti a, tak tak ni e, hma nge tak tak a nih lovang, an ṭam rep leh behlawi rep, rawtuai rep vel emaw kan ti mai a an ti a. Chuan keini chu kan thlenin pa khan pa te chu chawhmeh pawh kan neih pui mumal lo, behlawi rep vel mai mai kan hmeh a, a saza ta rep chip deuh tawh te kha kan chhum a, ei pawh a ei hleih thei mawn le te kha ti vel a ni. A tawngkhum kha nuam riau a ka thiante pahnih kha. Inrin ni tlai chuan ka va nghak ve thung a. Bekang tuilum sawhchhing an thlak a, bekang tuilum bawk khan hmeh vawksa aw zawng kha khai kha an hmu lo a ni. Tikhan khawmpui chhung zawng chuan bekang tuilum a changin sawhchhing thlak hmarchapui rawt kha a ni mai a. Thawhtan ni bial neitu chu kan cham lo thei si lo, thawhtan ni pawh chuan hawn khan chak khawp mai a, bekang tuilum khan hne deuh tawh niang chu. Vawksa te khan lei ve lo mi ka tia lei lo an ti a. Inrinni rorel ban ka hmu dar thum vela kan rorel zo kan phei pawhin an lo lei ve ang chu maw, sa kan hmeh ve tawng chu maw an ti a. Ka thlenin te kha chuan an lei a. An lo lei aw zawng lo mai a. Sunday tukin Bekang tuilum an han chhuak leh kha an nui a zata ni awm asin mawle. Meh dang chhuak si lo kha. An thlen aw an thlen in nu ber kha tlema hei chhul lam tha lo chiang kuang lo kha a lo nia. An chu chuan enge maw chaw i lai in nuih in nuih le te min ti a an ti a. A hrehawm khawp mai an ti a. Pawh tan ni cham leh pawh kha cham loh theih si lo va. Kan cham ta. Thaw leh ni tuk thlenin bekang tuilum a chang a sawh ching thlak. Hmarcha pui rawt kha ti khan zirtawp ni tlai chang khan an tuan thak a. Vawi ni thleng hian khawhar han awm ni khua, mithian awm ni khua a pawn engemaw vela kan han inchhunga kan han thu lo thlan nghah ni te hian pawn lamah te hian kan han inhmuh khawm ni khua hi chuan kan sawi thin a, helai kan khua kan thian te ho Thenrual tha ho hian an hre tawh hlawm vek a kan sawi nasa tawh a, kan la nuihpui tlar tlar reng a ni. Aw, khalaiah khanin i thlen in pa khanin an thusawi kha a lo hre pha si a, tlemin an saw khum ve deuh niin ka hria maw? Aw, saw khum deuh nia tin amah kha pasal tha nia maw? Aw. An khua pasal tha sakap thei deuh mai kha lo nia. Vaini thleng hian ka kal ni khua pawh hianin engemaw kohhran thila kan kal hi chuan an in hi mikhual min hremin min dah lo mahse inpui berah hian ka nei kat loh ve zia chaw pawh hi zan riaka kan kal a engemaw kohhran thila kan kal a nih chuan chaw khat tal ei loh hi chuan ka hawng ngai miah lo va. Mi hi an an ngaina em em a an mi nupa hian. An hming te hi han sawi a chak awm viau na in sawi chi a ni mang si lo a. Ka thian te pahnih hi pakhat hi chu ka tupa rinmawi a nia maw? Pakhat hi chu Chak ai ko zen tu bawk a kha nia. Khaw pakhat a a che chhe thei lutuk. Khaw pakhat a kan khawmpui kalna pawh maw? An mi pahnih bawk hian thleng a. Ka hmel nei vak lo aniang. Kei chu ka thlen in te khan kel an tal a, mikhual ei tur hrim hrim khan. Ka thlen in chak lawkah hian an thleng a, hei pawh hian khua sawi lo mai la. Savun an bawl a, an an tlangvalin chawhmeh dang awm lo lutuk savun bawl ngawt mai hmeh kha chu hrehawm a ti deuh aniang, buan lo thlak kher bawk sia. Ka pa savun bawlah buan telh ngaiin kei chu ka ei tha duh miah lo nia luak a ang viau. Helai question hi a che fu lo thei lutuk a. A lo ngaithla leh tur a ngai ila. A ngaithla awm em mai. Ngaihthlak a peih lutuk a maw? Kan kan nu u hi a ngaithla awm em mai. Ka pa ka bun bawm a, bun pek ngang reng reng a ni ti chu ei tha duh lo nia luak ang em mai. A va duhawm tak em. Engpawh ni se la maw ka pu Sat? Aw. Khami chinah khanin tun tumah chuanin kan.